chỉ bay lệ với cô lệ ole tuần trong mà hiện nên thua lỗ mỏm hẳn tí là in lỗ mà nghiệm chưa có xe lava MIZO phim mà thona ENTUR kan ron sop chuak don ani ingponi sela enge a an om a trailer in en lock tiang ai lo pe ke lo sa ko ne o i tian no tu mo o lo phone pe go o a u ko se do pa o ka lo kan mami cha te min ni hong hang la mo i lo te no pe a pastor ni lo ya ni ka ha lo 이게 비싸! 이게 필요 없지야! ôi cái đồ kia đâu 어떻게? 어떻게 이게 필요 없지야! ôi anh ngồi 이게 왜 필요 없지야! 어떻게? 이게 필요 없지야! phần trên với cái phần phèm trên hoàn để mình nha thoát thế vàng vàng nha mà 이 베이비 된 존이 해. 에이도 웬이야? pastor cái buổi đi tu chúng trai soi phèm si con gì đâu room lama soi phèm si rồi bây giờ tụi mình oh hello oh ni inga oh ani tak chu mami cha te min in long hak la mo in leng te an lo pon ka cha ken phek to che kha min long ngai em ngay về ôi rồi à ngay ổi là 이거 때 너야 pastor ni 너야 ni ka ha lo 지박한 룩, 콜라겐 한 룩, 뭐이? 뭐이? 이거래? 뭐이? tụi mình này ole baby chu ama ina nge hian rapha taka tha ania ti chun he thil thleng chung changa hian abial pa mora ma chu rin hel kai berani ô à sửa hai liệu bữa bữa mi la pastor cái buổi đi tu chúng trai soi phèm si con gì đâu room lama soi phèm si rồi bây giờ 베이비 된 존이 해.
baby amei tu mami baby ole khati khania enge in ngai dan ti chuanin hei he film hi Brazil rama Emily le pastor thon thu kha kan thrian karinga library ate po tum ma khanin mu tur om thina ni kha hei Mizoram thil thleng ang khanin kan han siam dang lama a story te ting chuan safdan ang deuh khanin kan han ti veya hei akar la ka khanin a soi fian a voi thum ang vel kha a om veya a bak zong a chu teng khanin a film a khani maya a story ang po hi kanon chang chuak chi alo mai theya tin a sound lam te poi hei du thu a sam theilawa a chan chu ran nung thom te le khati ang thom dang han paya o han ti rin deuh bi gang chi te kha khating tur khanin computer te kan nei velem lawa hei phone pakhat chi atanga he film hi suit ania he film suit nan hen Samsung S23 FE kha kan manga ti chuan video le sound hi kan record ko pa chuting chuanin ngai thak te en te po kha anuam lu tuk lo lai kha a om nual mai the kha ate khanim nen lo hre thiam zelanga kan phak tok le kan tin tok kan han ti ve khania ti chuan hei thingtlang atanga hetiang ang thil ti kha kan han ni ve wang khanin man ruate le mishing te po in dai lo kha na em maya hau tak lo thiang ber te po khanin kan han siam ve khania ti chuan he film hi thakhat chungin hei kun na thok mi lo lama kal thin te kan ni wang khan a tam zo ka hi man changa teng khan nili vel hun kanin pe a ta chuan ni khat top ni lo khanin entirnan tlai lama te tin zan hun ola te khateng khan darkar thum te teng kha kanin pe ve thina chu teng chuanin thakhat chungin kan han pe ve a ti chuan he film hi edit nan hianin kan master kha kan manga chu tiang chuanin kan ron puitin ve theya ti chuan mi lo hlut sakte ni chuanin a le pek te po khala om zel tura te po ngai ta ela hei achang tunu baby lal tluang kimi hi so phaileng BCM ko thana hian kan solo isania ti chuan holong pastor biala hian bia zai pol member ni boka ten M3K pi khom puya te po alo perform ve zak to ni chu tiang chuan rong bol na ko nga ten tholok maya ti chuan pastor hi a u nau pa ania a u nau pa po hi bil zai pol member tho ani bokani ti chuan achang tu pa hi muano ma hani hi lano pangdewa a bet ne golal muano ma ania helai ko shana te po kan tang kai pui view ani tiang chuan soi zel talo mai la zirna lama te a then te hi chu tiang khanin an la kal chu tiang te chu kan nia ti chuanin hei Mizoram a hianin ko shana in mang tak te upa atanga pastor evangelist te teng khanin tlu thei lo hi kanom lawa setana hianin min bum thluwa ko shan te kora kan manga chu tiang chun in phen nan mi tam tak hian kan manga nun chung rila tak na nei si lo khanin sual kan lo palzam view thina ni tam tak chu ti palwanga tu te mo thlem na an do zo lo wanga kan tluk te hi chu om te mi ma se atam zo ka hi chu tum reng wang te hi ani do fo thina chunga chuan pastor te ngei po hian him lo theiani ti la ya kha kan non chan chuwa tum ania ko shana in mang tak si hian wi re na suala te rui the thila te dam doi tol ru ke mo khatiang ang chi sual na chi rang sanga khanin ko shan kora mang khanin nuna man the ni chu chu lo omani kan thil ti ra hi kan seng le do na ni ti te kha he film matanga han ti lan kan han tum ve deuh tu chu ni boka ko shana in mang ta hrim hrim kha an tin lo ziawa pholan tum na ngor kha ni chuang lawa chu ai chuan kan film khur thei na tur le khang ang kanin man na te kha an lo ngai that pui ringo tanga mo chung ril lama khanin enge ramdang mi ni si khan setana mi ni si khanin pathian rong bol na huang khanin ngai thadeu khan alom ve reng the ne ti te tin mi te kan ri nang an lo ni lo zia an ti lan na te po khani ta zel sela chunga chuan enge kan chunga thil ti sual tu te hei
poi khoi tu te pokan rama an tam thina pong sual te tual than te po thlenga ni khanga khanin kan dikna chuan mo poi khoi tu te le mi sual ten thiam lawan chan theina tura ta na khanin thei to pa ma kan la ka tul zia te po kha ni sela ti chuan hei tharau kho vel te po kha kan ron tilanga heng te po hi story neng khanin a in milviawa ti danglam te chiam kha omlu tuk lawa hela hi chu ta chuan a chang tunu ber kha a thita a tharau kho vela kal tamai lo khanin helai kho vela khanin a tharau kha lawak vaya la cham bang ta he thil po hi thilom theini in mitam tak pom dan po nia kan thi hnuai hian leya hian hun engemaw chen chu kan lo mani te anti fo thina ni heng te po hi ke a pom om thei ria wa hriat na te kan nei ve a chung te po chu kan han ti lan kha ania i chuan a thian te a bial pa te le a chung te hianin hetianga poi khoi tu an chui chu theina tur hianin thei to pan chua detective te pon roya police te a khan an be donga police te chuanin a bial pa mon ma khan pu thlotop mai ni ta chuan baby tharau khanin khatianga pastor kha an man chu thei mai lo wang khan a tharau khanin phu ba kha ron lata ani chu a pui mi khop mai mo no min lo ti ngei po ha kan be sia tin ni e soi tong khan ngai dam kan ngai na lai tur kha tam do na ni khang anga khanin hriat thiam na nen khanin min lo en saka min lo hlut sak tur khanin ka ngen tak meu chu ti chuan hei kan channel thuang tel je YouTube channel a hianin tukzan zirtop zana hianin ron ti chua kan tumanga har satna dangte omani lo chuan min lo chang reng don nia